The Friday Show thlirtute chibai vek ule tun tum kan show ah hianin Benjamin Sum Myanmar Idol kan rawn interview dawn a, ani ka interview thei tur hi van nei ka inti hle a. Friday Show thlirtu zawng zawng te kar tawp hun nuam tak hmang theuh turin duhsakna sang ber ka hlan a cheu. Hei Ben, i tunlai hi Mizoram a i rawn kal a ni a, i fans tam tak hianin eng nge tuna in ram buai velah Myanmar ram buai velah hianin a ral tlan a ni tih te fans te lam atang hianin sawi te a awm a, eng nge Mizoram ah hian i rawn tih chiah min hrilh thei ang a? Teh reng mai, nia ral tlan emaw min titu hi an tam a, nia a chhan chu Tun tuna kan lo kalna chhan ber hi chu ka nu medical check up atan khan kan lo kal a, January thla atang khan kal a ngai tawh em em ta mahse lockdown avang khan kan kal thei lo a mahse tun tunah hian kan lo kal ta a ni. Chuan kan ram a lo buai bawk nen raltlan ka lo ang em em ta a ni chu. Chuan a nih leh tah khanin ih charity te kha in nei vel ni khan ka hria a, ih MZP te nen khan eng nge khawi khawi ah te nge in neih? Aw nia kha kha kan sawi lawk ang a englo Heta ka awm hian I feel so guilty staying here not in my own country mahse heta tang ka tih theih ang tawkin charity ah ka lo tel ve ta a ni chu chuan englo Vanapa Hall hmaah khan sunna kan nei a chuan MZP leh MZE vel khang Mizo zaithiam ho nena kan tih ho pawh kha a awm a chuan ka tel theih dan ang ang a tih chhoh zel kha ka ti. Aw, tha hle mai tiraw. I sum te pawhin thawk chhuak nual khan kan lo hria a, enge Myanmar lama Zofa te tan chuan a hlu dawn hlein ka hria a, nangmah i rawn pen chhuak hrim hrim a pawh hi a lawmawm ka ti a. Chuanin i thil dang daih i i pian leh murna tih vel te pawh kan la inzawt hlei nem le, mian hrilh hrim hrim la khawiah nge tih te aw. Kei hi Myanmar Kalemyo hmun laia piang ka nia. Aw aw aw. Chuanin a ni leh unaute unaute engzat nge in neih tih te nu leh pa te an la dam em tih te pawh kha. Okay sure. Kei hi ka pa hi ka kum li ka nih khan in boral sak a. Aw ni chu zia lo hle mai. Yeah. Nau hmeichhia ka nei thin a maw. Ka nau pawh hi ka kum sarih kum sarih ka kim khan min boral chhan leh. A, tunah chuan ka nu nen kan pahnih chiah kan awm. Aw, a nih tak chu mawle. Eh, a nih leh maw i naupan lai hian mi seh ching thin an tih che dik em? Eng nge a dik chiah em kha ka hre chak. Nia, an sawi a. Ka nu pawn Min hrilh thin a, mak khawp mai. Aw, a ni le motor te hianin, motor te hianin, motor te hianin eng nge JCB an tih nge truck an tih nge sut ṭal a tum thin te an tih che a, i naupan lai vel hian a tum ruh lutuk a an sawina velah niin ka lo hria a, a ni chiah em? Tin i ka hre thei ve lutuk a maw? Aw, ka kan sawi chiang dawn a. Helamah hian kal ila tawh. Okay, okay. Englo. Ka naupan lai khan keimah chiah fapa mal nei chhun ka ni vangin cousin kha ka nei ta. Ka cousin zinga tunah pawh rapper a nia Lalji Lalji a nia. Amah khan ani nen hian kan inkawm ber kum khat chiah kan thlau a chu chu ka lo tum ruh khawp mai a. Motor ka chhu dawn ka tia kawngpuiah ka ding ka ding ta a ni chu. Motor lo kal ka chhu dawn ka tia ani khan Bente chaih hlau maw? Ti vel kha nia. A ngaihnawm hle mai. A ni le maw? Benjamin Shum i inti ta a ni. Enge hei hi Shum tih lai tak te enge awmzia eng hnam nge in nih hnam lak nge tih te pawh kha hriat mian sawi sak la a. Keimah hi Zahau, Zahau ka nia ka hnam hi chu. Chuan Ka hming hi chu Benjamin hi chu ka pa'n min pe a, sum tih hi ka pu hming kan la a, ka pin a min pek a nia. Aw, a nih tak chu. A nih leh maw, in thlah tu te ah ti tiang pi leh pu, nu leh pa te pawh ni se zai ve thin hi an awm nge? Hetiang taka i rawn zai thiam dan hel a ni. Aw, teh reng mai, ka pi, ka pi tang hian maw hnai berah ka pi pawh a zai a, ka nu leh ka pa te an zai a. Aw. Zai mi chu an ni. A ni le, zai lam i bul i tan dan vel hi min han sawi sak leh teh. Ka zai tan ber hi chu biakinn a ni mai. Biakinn. Sunday school atang chuan inkhawmna tin tikhan ni mai. A ni le maw, i hei Myanmar Idol kan luh hmain i inelna ang chi velah te lo tel tawhna te i nei maw? Inelna ah chuan ka la tel ngai lo, mahse inkhawmpuina ah ti vel te chuan ka tel ve zeuh zeuh a. A ni tak chu. A ni le, Myanmar Idol ah khan lut nghal ta ila, hei kan lo hriatna che a ni ta, Myanmar Idol taka kha ni chiah lo mah la, Mizo tawng takin pahnihna kha i rawn ni pha tlat mai a, eng nge Mizo mipui te pawn kan chhuang che a. I Zofa ten ti zawk teh ang. I Zofa te hian i chhuan awm a ni. Hetiang khawpa Myanmar pumpuia enge inelna in number 2 in hauh thei hrim hrim a pawh kha Zofa te tan chuan a lawmawm. Bung thar kaiin kan kaiin ka inhria a, keimah bikah pawh i lawmpui awm ka ti a. Chuanin Myanmar Idol kha engtin nge tel tura i inbuatsaih chhoh dan form te engtin nge a story a kha i duh tawkin min han sawi sak teh aw. Myanmar Idol ka tel hma hian Falam hla ka lo siam thin a maw Falam hla ka lo ti nih chu chuan eng concert kan nei Uibula lamah kei kha concert in ka kal a ka nu kha Aizawl ah lo zin check up a ni tho in ka hria chuan Uibula atanga kan lo haw khan ka nu kha inah a lo thleng tep a lo haw kawngah ania chu chu Myanmar Idol kha Rangoon ah an lo buatsaih mek a chu chu Ka lo tel chak ta lutuk chuan ka u te Fred-a te U Valduata te khan Myanmar Idol a tel tur te khan min force ta a. Ka lo phur tawh lutuk chuan in ka thlen hma khan ka nu khan ka call a, Nu, Myanmar Idol ah ka tel ve dawn ka ti a. Ni dangah pawh ka lo tel chak thei lutuk, mahse a lo remchang lo thei, a lo remchang thin lo va. Khami tumah kha chuan ka nu khan a lo rem ti hlauh mai a, inah khan ka han thleng a chuan thawmhnaw kha khan siam nghal a inah pawh riak lo in tikhan Rangoon ah ka tlang nghal ka nu nen pawh kan inhmu hman lo chuti chuan Myanmar Idol ah ka lo tel ta inu rem tih na in ani le inu hi inu na hian a pawimawh khawp in ka hria kha Myanmar Idol velah te pawh khan birthday surprise tih vel te pawh kha awm ning ka hria enge eng ang taka pawimawh nge ani inu hi aw Min hre chiang ber tu pawh ka nu ni anga mihring zinah maw ka tan chuan pawimawh ber a ni mai. All in all. Ka hrethiam mai. A ni le maw i Myanmar Idol kha khawi hmunah nge an tih tih te judge te pawh kha khawi eng nge experience an neih ve. Hei Mizoram atang chuanin tawng English kha in hmang tam lutuk lo kawl tawng vel nen khanin in Tih deuh nuai avang khanin min han sawi zau sak la aw. Aw teh reng mai. Myanmar Idol hi Rangoon khawpuiah kan hmang a, englo audition hi chu hmun dang dangah an tia mahse amah Myanmar Idol a tak kha chu Rangoon khawpuiah kan tia. Chuan kan judge te pathum maw an pathum hian respectful artist an ni vek ta ni chu an history te han enin mina normal people ho pawn oh this guy oh this girl khatia an tih vek khawpa artist ropui an lo nia chuan experience an nei a tin inelna dangah te judge an lo ti ve thin yeah Ani le maw Falam tawngin min chhang la ei thil pakhat ka zawt duh che a Myanmar Idol ah khan Thlensan rak zum aw maw? Thlensan ka rak zum aw maw ti cun a thlensan zum awk nakin step kha tampi um i first step tete kha a step tete in I shall pass this one timi thinlung thawn ka rak zuam mi si Pathian a ṭha i khatin ka pass vi ko mi si. A lawmawm hle mai. A ni le maw? Falam ṭawng te hi a nalh reuh ka tia. Hei Zofa te zingah thil pakhat leh chiah Kawl ṭawng hi eng tia thiam ngei nih? Aw, Kawl ṭawng hi Myanmar rama lo piang lo seilian ka nih angin Kawl lehkha kan lo zir ta a. Mahse a ṭawng a tak hi chu Pawl kua ka niin ka ṭawng ṭan a. Mahse Rangoon ka va thleng khan keini Tahan lama kan Kawl ṭawng nen khan a lo in ang lo lutuk ta ni chu beginner angin ka va zir leh. Harsatna i nei em khami idol velah khanin? Harsatna chu sawi duh chuan a awm reng. Mahse sawi lo ilang a awm lo ang a. Myanmar idol ah khanin lut leh ta ila enge thlensan te in ring ve reng em? Thlensan chu ka beisei viau a. Mahse khang va thlir ai khan step by step kha tikhan ka ti chho zel a Pathian zarah ka lo thleng sang ve. A ni le maw Zofa te kan nih vang hrim hrim hianin ti mai teh ang i engemaw inhmuhsit na ang chi te rawngkai te pawh kha awm ve thei a nia. Khatiang ah khan enge i thil engemaw han sawi deuh ang chi te awm ve em complain deuh te pawh ni se aw. Nia khami khang khang lai tak kha thupui viau a henga englo lo min hmusit ti vela ngaih te pawh a theih viau mahse khang khami lai takah khan mahni perspective view kha thupui berah ka ngai a keimah chuan positive vibe kha neih reng ka tum a chuvang chuan sawi tur chu ka hre lem lo mahse khang lo awm lo ta se chuan a awm mai thei ani le maw tah khanin Number 2 i ni ta. E sum a ken tel ang chi te enge a hlawk ve reng em tih a za chiah chu i sawi duh bikin ka ring lo tin a tul pawh ka ti lem chuang lova eng ang chiah hlawk ve nge a nih tih lai kha aw ti reng mai kei sum lampang ai khan keini tan maw englo hei music tui mi tan kawng kawngka pui min hawn sak ang a a chang dawn ta nih chu chutah pawh englo hetia kan lo ngaihsan em em artist ho nena thawh tlan theihna chance ti vel te kan nei ta a a tha lutuk yeah nice ani le maw i kawl tawngin ka zawt dawn che a thil pakhat chiah Myanmar Idol hma winner Mayada bah chong phit me thin le မြန်မာ idol မှာ winner မရတာဘာကြောင့်ဖြစ်လဲထင်လဲဆိုတော့ဘယ်တော့ပဲကချာ Okay okay um sorry အားလုံးကဘုရားသခင်ကကျွန်တော်အတွက် season ပေးထားတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်။ um ဒါလည်းကျွန်တော်အတွက်အကောင်းဆုံးလို့ထင်တယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော်ဘာမှ complaint မရှိပါဘူး။ဟုတ်ကဲ့ အထခုပ်နေဆိုထခုပ်နေအနိလေဇောနာဟန်in zon le ta la e I nangmahni chhung bikah khanin ti teh ang inelna Myanmar Idol a i contest zingah khanin inelna kha chu in hmachhawn vek ta a ni in erna hi a awm hran leh ta tiang ang chi te kha a awm ve nge in ti deuh dual dual mai nge enge. Aw nia season 4 keini kha season 4 kan nia Myanmar Idol season a hmasa lam 1 2 3 ah te khan an sawi nual a nakhang te kha a awm an tia mahse keini tumah khan a Pathian zarah Chinmi kha pathum pali panga kan awm a maw? Chuan Pathian hremi Christian kha mi sawm pakhat zingah khan pasarih kan awm ta ang chu. In tam hle mai tiraw? Chuan chuvang ania aniin ka hre ber a Christian maw? Kan keimahni thinlungah khatian inngaihtlawmna te chuan midang ho pawh an personality kha lo tha em em ta tikhan unau angin kan awm. Aw anih tak chu ani le maw Zofa te zingah khanin Estheri kha awm bawk ta tiraw? Nangmahni pahnih chauh kha Mizo fate zinga han in contest a kha midang ten awm ve reng em? Midang awm e. Keimahni khata Myanmar Idol a han in el tak kha chu an tam a. Mahse finalist ah kha chuan kei ka ni anga Estheri a ni anga Yoki kan Yoki hi nia ani hi Mindat lam ni nia chuan Tankhun chaw awm bawk anga keimahni ho kan awm. Umm a ni le maw? Tah khanin umm engtin nge a danglamna ti teng hei ih music industry bikah khan ti daih ang a, Mizo music industry leh Myanmar music industry danglamna ni hriat eng e? Umm yeah Mizo music industry leh Myanmar music industry maw? Aw keimah view in ka han sawi dawn a, an thiam ve vel tuk chuan a tha ve ve skill pawh Very skillful. Mahse han compare dawn chuan Myanmar lam hi economically ah a sang em em a, chuan engagement ah a sang em em bawk a. Nia chuan ram pum huapa khatia englo music a nih vangin tlem chuan thau deuh. Thiam lamah chuan a thiam ve ve khawp. Zofa te hian hei ai hei ai hian kan la thleng sang thei a ni hria em? Music industry bikah aw. Of course, yeah. A ni tak chu a ni le maw umm ka mi Myanmar Idol ah khanin enge an surprise vel che khan ka hri birthday vel a kha kha eng ang chiah a a feeling a kha mi han hrilh teh eng angin nge kha i nangmah kha chu i danglam hle tih i mittui vel te an tla vel ta eng ang chiah nge ropui nge ni i hriat aw i mittui an tla vel ta a tla tak tak a ni lawm lawm vang lawm vang lawmna mittui an ti mi Um, surprise hi uh, ke keimah englo um, ka fan ho maw an mahni hi summers kan tia summers ho hian uh, min surprise ngun khawp khawp mai a I fans te ah hian in summer in ti deuh kher in ka lo hria a hei an enge surprise na che hian ngah tawhin ka hria motor i dawng tih vel te kha kan lo hre ve deuh reuh a kha mi han sawi thian sak teh aw oh sure nia uh, keimah summers hi um, Ka ngaihlu em em a, family pakhat ang kan nia. A chhan chu kei hi fapa mal neih chhun ka nih avangin sometimes I feel so lonely. Mahse Pathianin he give me a big family and I called it Summers. Chuan Summers ten min surprise hian ka lawm thei em em a. Chuan motor te kha mi lo pe a. Vawikhat mah ka lo imagine ngai lo kha nia. A ka lawm lutuk. A nih tak chu. Eng chu eng ang khawiah ngei dah tih te. Rangoon ah te Tahan ah te ni awm deuh nualin ka hria a mi han sawi sak leh lawk a. Nia Idol zawh khan Rangoon ah kan awm deuh tlangpui a chhan chu tikhan touring vel kan kal bawk nen chuan motor pawh khan min pui nasa lutuk. Tunah khan kan hetla kan lo kal hma khan Tahan ah kan haw a highway ah kan khalh chho ta chutah kan hnut chhiah. A ni tak chu a ni leh Rangoon ah hian eng nge celebrity hi in awm deuh vekin Ni hian ka lo hria a dik em? Aw, Rangoon hi the main place. Aw, zai hi eizawnna tlak a ingai em? Zai hi. Ding pai la tiraw. Eh, ngat eh, reason vel sawi lo in zai hi eizawnna tlak a ngai a ni. Aw, zai hian in khawi khawi ate ngei lo kal chhuah ve tawh hei Myanmar ram pawn ang chi ate sawmna te i dawng lai em? Aw nia kha kha Myanmar Idol ka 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 tel hma khan ka sawi tawh ang khan hla ka lo siam ve ta a hla ka siam a Lamzin tih hla ka siam a YouTube ah pawh en thei a chumi hla atang khan Singapore ah Chin National Day ah khan zai turin min sawm ta a nih chu Pathian zarah tikhan Singapore ka thleng a chuan Myanmar Idol zawh khan A hun tlem te chiah kan nei ta ni chu Covid 19 la lo awm bawk sia. Khami karah khan Australia ka thleng hman a. Chu zawng chu ni mai. Chuan Myanmar ram pum kha ni mai. I zai tawhna ah hian hei hmun hrang hrangah i zai nasa ta. Enge chet chhiatna leh eng emaw te pawh hi awm ve thei a nia tin a nuam i tih lai ang che te pawh ding lawk ila tiraw tah hian. Hian sawi sak leh la tiraw. Chet chhiatna leh nuam tihna ber te pawh kha aw. Um, ka zai tawh na zawng zawng hi chu nuam ka ti vek mai. A chhan chu ah zai nuam ti mi kha kan ni. A nuam vek a. Chuan chet chhiat na han sawi dawn chuan mit china khan kan han kal ta a. Kan summer so khan mi lo hmuak a. Chuan zanah khan nia sunglass kha ka lo vuah ta ni chu. Sunglass kha lo thim em em ta. Chu stage chungah ka han kal a. Hello everybody introduction kan lut a music lo kala khan zai tan dawn a khan pen chu a lai kha lo ko hung everybody vak lo ni maw ani tak chu ani le thil dang te lo awm em kha chung lo te pawh mi han khilai thei tur ang chi te ole ole te reng mai khami in lo eng lo Rangoon atanga Tahan ka haw khan kan kan khua mipui zawng zawng khan mi lo hmuak ta a tah khan min hmuah zawh hnu khan englo city hall ah kan ka han zai ta a nih chu kan zai a chuan security kha min lo pe ru aw kan mamawh dawn nia kan ti a chhan chu a Pathian zarah a te ber thleng a lian a te ber tanga lian ber thleng khan min lo englo ta em em a nih chu tikhan min lo tan em em ta a ka lo haw khan min hmu duh vek dawn tih kha an lo eng lo sa a ka ka u te khan security deal ro an tia security kan deal a mi sawm vel chiah an rawn dah chuan city hall ah khan kan leng ta lo chuan ka zai a ka zai ka zai zo chiah kha tikhan kan zo tawh kha an rawn kal ta ni chu chuan a rawn kal zingah chuan nula aiin nu tawh chu an tam ta ni chu min tan tu kha tikhan an an lo kal a Chuan a chungah khan min bawr luih ta ni chu. Chuan stage kha full vek, stage kha full vek tawh, thla kan lang, thla kan lang tia stage kha full vek tawh a, thla pawh lak hleih thei tawh lo. Chuan ka tla dawn, stage lah sang ve bawk sia. Ka tla tep kha ka manager U Thawng Thawng khan mi rawn ko vat a, puan nen mi rawn khuh a, mipui zingah chuan hnuai tang kan chhuak a, kan chhuak a chuan backstage ah khan motor park na kha a awm a, motor pakhat kha a lo in unlock a nih chu, chu chu Khami chhungah khan min khung, min khung a, phone lah ka lo keng lo, chuan ni kha chhuak leh sawt lamah khan ka awm dawn si lova, kha kha a lo va bank dai tuma a chhuak. Chuan kei lah kha phone ka keng lo, tikhan keimahin ka awm a, khatlai khan kan hah ve bawk sia, chuan kan thisen a tlem kan ti dawn nge nge, chuan saikhaw te kha a lo lut ve thei, ka hlau em em ta a ni chu, ka hlau tuk a, chuan hlauh rual rualin chu fans ho chu an lo chhuak a, mi rawn zawng ta ni chu a hnungah back stage ah chuan motor park nan rawn zawng a motor pakhat pakhat te te an rawn bih ka hlau lutuk hi ka khur a motor chungah ka iman a ka khur lutuk mahse min min zawng hmu lo ta hlauh tikhan ka lo safe yeah ani leh maw zaithiam nawmna leh hreawmna ni hriat aw. Zaithiam na ka zaithiam tih pawh keimah leh keimah leh keimah tun thleng hian ka naupan tet atang hian zaithiam nih aiin artist nih hi ka lo chak em em ta tunah hian media vela a lo lang hian artist Benjamin Sum an tih hian keimah leh keimah ka inzawt nawn fo chuvang chuan khang sawi kha chu ka la sawi thiam aw nakinah chuanin sawi thiam thei tur a kan ngai tel a amaherawh chu a nuam viau dawn a ni tih chu hriatin ka hria fans te lam atang pawh hian eng nge ih mi tam tak hianin duhsakna neuh neuh ang chi te tunah te pawh i rawn kal ta hei charity ang chi ten i rawn pen chhuak ta sum tam takin thawk chhuak ta tiang te te ah te pawh hian hei a thatna a nawmna chin leh a hreawmna te pawh kha ih tam tak chuan a awm ka ring a kha kha chu kan kual thui dawnin ka hria chuan a nih leh eng nge Myanmar Idol ah khanin judge te zingah khanin thil pakhat zawh duh che ka neih chu phiu phiu i kha awm tiraw aw phiu phiu kha a khan i a tan bon thei tawp che in ka hria a hemi a hun lai vel khan a hnu thleng khanin inzui in inzui interview ang chi te music video tih ang chi te khan I thil chi hrang hrangah khan inzui deuh khan ka hria eng nge boruak te awm nge khan vel kha. Boruak chu awm lo e nia kha mi ten min zawt nasa hle a mahse keimah chuan Pathian Pathian zarah kan senior ten a tikha min zaipui duh maw chuan khatia min chhawm dawl duh kha ka lo lawm em em a khang boruak chu engmah awm lo nia. Engmah awm lo maw. It's all clear. Ani leh ti zawng hian ka zawt daih dawn che a. Hei YouTube ah hian zawhna tam pawn turu lutuk a ni. Ih thil pakhat kan zawh leh duh che chu ih single or sing eh taken ang zawng kha chuan ka ti lo ang a, sava thlawk lai nge i nia thlawk lo nge perh thlak thei i ni em tih zawng in ka zawt duh che. Ka thlawk ka thlawk khawp mai. Per thlak thei ni maw nula tan chuan a per thla thiam tan chuan a ni mai ang chu a ni tak chu a ni le hei a tawp lam hnaih dawn ta ila studio version ang chi te kha kan le neih dawn avang khanin i zai thiam zia te pawh eng nge hemi the friday show thlir tu te min khilai thei tura khan kan lo beisei che a thil pakhat leh chiah music video hi Hei Mizoram ah hianin buaipui in tum hlai an nei in tum tih vel te kan lo hre deuh reuh a, khang te kha eng nge in ti dawn tak tak em? Nia aw ah kan sawi anga Myanmar Idol a ka lo tel khan Myanmar ram chhung mi chiah ni loin hetlamah pawh tikhan min tantu an hun seng an pawisa seng a tikhan min lo tantu an lo tam em em a chuan keimah pawh hetlama ka lo thleng chuan keimahni hei tih ngei ngei ngai ang khan ka ngai ta a chuvang chuan nia tun hi kan tum chho mek a nih hi a. A nih tak chu a nih leh hei a tawp khar nan eng emaw han sawi duh ang chi te music music industry bik ah hianin engtin nge kal zel i le tum em ih eng angin nge kal i le tum music hi chawlhsan tum te pawh a lo awm ve thei a nia aw khatiang chi hmachhawp tlangpui ang chi te pawh leng tel khan aw a tawp khar nan hian sawi sak leh la a. Nia music hi chu chawlhsan hi chu ka tum lo nasa a ia Pathian zarah pawh ka ti chho zel thei anga turin ka ngai a chuvang chuan ti chho zel ka tum a chuan tunah hei The Friday Show nena kan in tawh kan in hmu te hi hetiang program kan nei te hi ka lawm em em a ni e. Keipawh ka lawm lutuk. Thanks bro. Lawmawm lutuk e. Nia music video te pawh kan rawn ti chho anga kan zavai tan anmahni tan feelings vel nena inrem tur a nih ngei pawh kan beisei a. Chuan music ka tih hian a chang chang chuan keimah hi ka lonely em em ta a nih chu mahni te a awm maw. A va pa sometimes I feel lonely chuvang chuan music hi it's a friend chuvang chuan mi tan pawh an lo ngaihthlak a anmahni lonely lo nan khan yeah ka rawn ti chho zel ang. A lawmawm hle mai i kal leh zel na turah pawh i thleng sang leh zual Zofate tan hianin hei ai sang hi min la thlenpui theiin ka hria nangmah pawh beiseina kan nei sang che a nakin hun lo la awm leh zel turah te pawh ni se hei ai sang hian Zofate hi Rawn chawi vul zel a tih kha tawp nan kan chah duh che a. Tichuanin inkawmna hun that tak mai Bena min pe a, kan lawm lutuk a. Friday show aiawhin duhsakna sang ber i kal leh zelna tura duhsakna sang ber kan hlan che aw. Ka lawm lutuk e. Aw tunah hian Mizoramah ka awm mek a, kan ram Myanmar tan tiin charity concert ah te ka zai a, chuan ka tih theih ang tawkin ka ti chho zel anga chuan min duhsaktute zarah program te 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 a awm a, a awm chho zel anga. Chungah te ka tih theih ang tawkin ka zai zel anga ka hmuh ho. zawng zawng hi Myanmar ram tan, Myanmar tana Myanmar a awm CDM lo ti te leh victims te tan tiin pe turin kan ti a ni. Chuvang chuan heta awm zawng zawng te pawh min dinpui kan ngai hle a, min dinpuina chungah pawh rilru leh tih tak zetin lawmthu ka hrilh duh cheu a ni. Min tawngtai sak zel tur pawn cheu pawn ka sawm duh cheu a ni. The song's called Tuna Erawh Zawng. Hmanah chuan nang nen suih lungrual tein chung si ar te kan chhiar duh chhawr thlapui em hnuaiin lungkham nei lovin biathu kan inhlan. Inthen leh thei hian tun an ruat ngai lo. Tuna erawh zawng nun hlui mual liam hnu thawn thu an chang zo ta a va mak ngai em hringnun her dan hi ka man phak lo ve. Min hmangaih ber tu.